Nupakhat chuan a sitting room nom hmel zet thiang hlim taka hian thingpui alo ina chuti lain amo nu chuan thilbal alo hrufai ve mek bawk a hruk fai zo chuan anu chu ron panin a ron bia a kanu nizana ko una pa in kanu damlo thu min ron shila kan in be shepa phongain kanu enkol turin ni chungtal ka chin thengem a han ti a anu chuan amo nu zoya chu enin oi kartop hian ka fanu te pahni hadam turin ina hian an ron kal do na tlan bo ingai to emni ti in avin shep ngal ringota amo nu in anu dam lo enkol adil na ai chuan apatin momo lo pushuk saktur le rongbo sakturin alo du zo kani amo nu chuan mitui ka zoi in kangai to alu tuka hanjin jok ka du alom mole atil a anu chuan ka soi to ani lom ni ikal lawang angai lo ka ti to kha chu ai chuan e si thatlo te ba en la mi khwal ruma bedsheet fai tak pha la patikngal jok ro ti in atira ka fa te lo thlen huna engkim abu ang thlap ani tur ani ti a an mo nu chu mitui tla chungin mi khwal ruma chuan aluta bedsheet tharte chu pha sakin khum chu asiam saka ni reilo te a chuan apasala unaw te chu an lo thleng ta a anu chuan lo lom em in duat pathin alo ko a kalkonga te har satna an to le to lo te alo zota ma se afan upazok chuan tok love traffic azam na sa ti mai ani ti in achanga anu chuan afa te pahni a mo chu alim ema amo nu zoya chu tir ngalin zoya kafa te tan hian cold coffee tui tak rang takin han siam sakro khai ati a ole kanu kalau siam ngalange ti pa chuan avape a anu chu alim ema an mo nu ril ru reng ero an chitlam phalo anu chuan amo nu chu afa te tan chun ei tur buat sai turin atili a au pa jok tan butter chicken siam sak turin ati a ano pang jok tan ero chuan pasta ron siam sak turin ati bok siam batla pe batla ka fanu te hi an rila cham to don lutuk ti in han mo turin alo tur ve sek bok an mo nu chuan ngoi ringin anu dam lo ril ruada reng chung si in lung si lo tak chuan an ei tur chu asiam sakta a le lam ho chu lim takin an ti a an nui tlanga aril ru taka chuan kanu om ve se chuan an om ang son ha dam takin min siamanga abula ka hlim ve tur ati a heta chuan ka om ve nge ve lo po an shelo ati ril rubok buai taka rong a bol mot lai chuan a pasal aron hoa anu pui chu chi takin na en bok chokalama chuan tui in turin avakala tlailam alo ni chuan an chung kwa chuan zanre an pil hota a an mo nu ero chu an bula thu ve lovin an ei tur alo sem ko reng thung a pasal po chuan amit mei ve reng boka chuti lai chuan a uzok a sha chuan kanu moliana bazar ang u lom na tukin sel ron pui an neya a han ti a chuan atu ka restaurant changkang taka te tlai chu kan ei bokanga a han ti a anu chuan rem lo ti vatin naktu ka chuan kan pathumin kan chuak nge yang ti in achanga joya chuan anu le a unaw te bula chuan in chung sakre ka khoi zo huna min lo nga kula in bula ka local ve thengem mola chuan ka kal ve chak lu tuka ka chwa lo na po hi ni tam tak ani ve to boxi a han ti a akal ve chu rem ti saklavin anu chuan an kal chwa chunga alo ti fel tur na alo pile ta chu zoka lo insula a ro huna not marle la fridge te po so chekang che ina lo omro iti zo hun om vela kan lo ho man chawang an ti le shama an mo nu zoya ril ru na taka om lai chuan a pasal u naw ti ero an lo him em thung an kal nu chuan ti tur ang ti in thleng asila thomhno anot ngal boka a pasal chu an huwa lo let vele in nangma chi in emni yom khonge a sha te pahni le kan hu hi a han ti a zoya chuan mola an kal veka ina hian keima in ka uma in ka nga ka ni hi churo thingpui ka siamang che tia kala tum chu an pa chuan akut wan chatin zoya thudik pin shilro nimina chang khan ka chik to che ti in zo na azot ngala khol ang mai in he ina hian i thoka hengwangin nge icha han soite atili a zoya chuan chap chung hian kanu ka ngai lu tu kani kanu adam lawa ni cha zin ka dila ti in atnu ka ula zinga changa tlai zan thlingin in chung khur ka en kola ma se kanu le a sha te unaw hian ngai hlut chu soilo om ve lo ang mai hian min nga ya
thinlung thatak kalaka hian an nei lo ti in a hrila a pasal chuan zuia tuna tang chuan imitui atlale to lawang vo in hian he in chunga nge hian an ti dan ang che azir zelin thuthlokna kasiam don ani ti chu thu an pa ka atanga achuak chu zoya chu alim hle maya anuwa chuan anu te ho bazar ka chuak chu an lo hota a anu chuan ka fapa ilova ho ma ve ente kan thil le nal hlom zia hi an tia a fapa chu mingsen rumin a ronding chuaka kanu thil zo tur chi ka nei ati a ading hluaya chuti lai chuan samir chuan anu chu azota a zoya ichit ang che hian ifanu te hi chit ni ta se engtin nge iti ang idam lo tlo phal sak ni lovin in chung khur na zong zong an kuta da vek ni in an pasal unaw te bazar chuak mai thong se engtin nge iti ang ati a anu chuan samir thu atlhak lu tuk nin zo chu tiang chu ka fanu te chunga athlinga ni vai chuan e ka that du mayang atita a ka fanu te an ni lom ati bok samir chuan ani le kanu pui zoya hi fanu chu ani ve tho sia han ti anu le pa te tan chuan a hlu in an mita chuan apple ang mai ani ve tho sin chu tiang ani si chuan engwanga hi fanu te nen i en dan hi sang em nge mo ani le nang le ka far nu te hian ompui lo nei lo ang mai in chora in bula hian engwangin nge aril ro hi zelen taka awm ve thei lo ti in a zo zela i fanu te chunga thleng ani chuan iril ru anangala chu tiang ifa tan i du lo chu chuya chunga iti tho si ti in zo na azota a upazok a sha chu ran pen chuakin unaw pa isoi ti kan ni kan nuam ti zong che kan lo ngai to a zoya boy dan tur le aril ru tur kan lo she thiam lo ani ati a anu po chuan ka fanu min ngai dam ro ti in akut aron buana ka fa te ka ngai sak lu tuk le duat lu tuk na lama hian he in chunga hian fanu ve thawini ti kalo thei hila lo mo le naktuk jingkhwa awar ve le samir nen hian inu chu in bakan don nya in kal nge don nya a hantia zoya pon kalome kanu ti pa in aning kwa thun ta a fanu te po chuan zoya tuna chang chuan imal to lawang ro ina chang hian kan mo ini to lawa kan unaw zinga upaber ini to ang ti in anin nem ton ma tun lai mi chu kan fing to a mo ti re thei te mo kuta engkim da vek te hi an ching to lawa mo te hi fa te nen in ang khat vekin mangai na te ngai sak na te zelen na te hi pe chhinila chung kwa po a she selin bo rak thoveng atam zok nge ya